tha nawk nawk khawp mai kan in ang zanin hi sipisial program a nih angin a sial khawpin ka hria chuan kha kan hruaitu te pawh kan in ang tawk vel dawnin ka hria tawngkam han hman velah te pawh kan in hrethiam ang a mahse Pathian hian amah inpuan chuan a tawk der a ni maw? Mihring tawngkam mawi leh felfai pawh ni chuang lo a, pawn lam lan dan kan thlir ang hi Pathian a thlir lo. Amah duhzawng tih hlawhtlina awm chiah kha Pathianin a duh a nih chu maw? Zanin hian Pathian hi kan zingah pawhin a hlawhtlingin ka hria, kan zai pawh a tha. Thinlung tak tak a Lalpa hnenah lawmthu sawiin ka tan Lalpa tha a ni tih a Pathian kan chawimawi kha Pathian hi a van lawm em. Sawi tur hi tam thei a chuanin ih zainah pawh umm thupui special program a nih ang tak hian sial takin Pathianin a duh rawn tih hlawhtling ang tih kha ka inhlan ve tawp na nia ka tawngtaina pawh. Kei chuanin ngaihdan hran kha ka nei lem chuang lo a, Lalpan kan zavai a mamawh a hria a, zainin a lo kal tein mamawh in ang tein ang lem lo te pawh kan awm mahse kan vai a mamawh hi Lalpan zainah hian min pek lo chuan he special program hi a siam lo ang maw? Nangni pawh zan fin in inkhawm in hah a, keini pawh hna dang te kan thawk ve chhun lamah te hmun hla te kan kal ve dawrh dawrh a, chuan zainah hian Lalpa inpuanna kan ngaichang a, keimahni pawh kan beiseng a, Lalpan kan hnenah thu sawi theuh kha Tih ka beisei tlat a ni. Chuan thupui pawh felfai takin mite angin kan ti thiam lo ang, mite mite tih pawh kha ngai chuang lo, Lalpan enge thupui min pek tur pawh umm rilru lo lian ber chu indona tih leh thlarau indona hi maw hei hi pawimawh berin ka hria. Kan nun hi thlarau indona ania, thlarau indona leh ringtute nihna maw keimahni umm nihna Pathianin a min pek chuan indona. Chu ringawt pawh chuan kan ringtu nun hi a rawn fun tawp mai a ni. Pathianin nihna min pek tih leh indona tih kha khami lam hawi deuh khan kan theih ang ang hi kan sawi ang a, ih felfai tak pawn a rawn awm lo mai thei a, mahse engin kan khaikhawm thiam tur a ngai ila. Pathian thu hun hi mi lo chhiar ka duh a. Efesi bungruk chang sawm atang hian a tawp berah chuan Lalpa ah leh a chakna thahruiah chuan thil tih theihna neiin lo awm rawh u. Diabola ngamthlemna chu chu in do zawh nan Pathian ralthuam famkimin inthuam rawh u. Kan tih kan buan te hi tisa leh thisen an ni si lova, an ni si lo. Lalna te leh thuneihna te leh he thim chunga khawvel roreltute leh van hmunah te thlarau sual ho awm te an ni zawk e. Tih zawng hi ni sela chuan Hebrai Hebrai bung 11 chang 24 ah rinna in Mosia chuan a lo puitlin hnu khan Faro fapa a Faro a fanu a fapa a vuah a duh lo a, rei lo te atana sual nawmna hlimpui ai chuan Pathian mite nena tih duh dah tuar a thlang ta zawk a. Krista an hmusitna chu Aikupta ram rote ai chuan sum ropui zawkah a ruat a, lawmman pek tur chu a thlir thin avangin Pathianin kan thuchhiate mal min sawmsak rawh se. Tawngtai ang. Lalpa min hmangaihtu. Min hmangaih a vangin leh min hriat reng avangin lawmthu kan hrilh a che. Amen. Zainah hian Lalpa kan mamawh hretu i ni a, keini chuan kan tana tha leh tha lo pawh kan hre lo a, kal ngaihna pawh kan hre lo thin. Chung hunah chuan min thlir reng a, Lalpa nangin min enkawl thin a. Zainah pawh hian i mi hruaina duhawm tak avangin he hun hi min pe a. Zainah hian Lalpa nangman kan zingah ropuina leh chawimawina changin I duhzawng te tih hlawhtlin in awm sela, i thu te kan zingah hian Lalpa kan hriat tur ang te nangin min pe ang tih kan ring a. Tichuan Lalpa zainah hian i thu hriat thiam theihna te, i duhzawng hriat thiam theihna te, nangmah thlarau thianghlima Lalpa engkim chhui chhuak thintu Zainah hian kan za vaiin kan mamawhna zawn theuhah kan vai hian Thlarau Thianghlimin min tiharin min tanpui theuh la, tichuan zanin kan hun te nangin min neihsak tlat la, i ropuina lo puang chhuak ang che. Lal Isua Krista mingin in kan dil e. Amen. Zaninah hianin. Enge indona tih khan e indona kha a ni vek mai a, chuanin ka rilrua lo awm ang ang te ti hianin ka lo sawi ve tawp tawp ang a, umm. Lalpa tan kan hlutna, hmanzan khan hla pakhat kan sa kha kha ka lo hre vak lutuk lo a, mahse nangmahni nin hria anga kha hla kha tha khawpin ka hria a, Lalpa tan kan hlu a ni, Lalpa tan i hlu a ni, Lalpa hi kan tan a hlu kan tia kan sawi thin a, mahse Lalpa tana kan hlut ve na hi kan lo hre tlem zawk thin. Mi min hluttute, min ngainatute, ih min fak thintute, min ngaisang em em tute bulah chuan keini pawh kan lo lawm thin ta. Pathian chu kan tan a hlu ni, Isua Krista pawh kan tan a hlu ni tih kan sawi thin. Mahse a tana kan hlut ve na, Pathianin a min han duh em em dan hi maw hetiang te pawh hi ih chang chuan kan lo ngaihtuah lo thin a. Kan ngaihtuah loh thin avangin ih min ngaihlu em em tu Pathian tan hianin kan kan nung tawk lo fo thin niin ka hre ve a. Chulai chuanin zainah hian Lalpa tan kan hlu a ni tih ka sawi duh. Pathianin a min hmangaih dan hi nangmah mimal, keimah mimal min hmangaih dan hi a tana kan hlut dan hi zainah hmasain keimahni theuh lo inngaihtuah thar ila thain ka hria a. Chuan enge Pathian hianin a huho ang ni lo a, mimal taka min hriatna, mimal taka min chhui ngar ngar, min um ngar ngar na hi a ropui em em a ni. Chuvang chuan zainah hian eng ang pawhin han awm thin mah ila, eng ang pawhin han tlu nawk nawkin han kal thin mah ilangin Pathian hianin Kan kan tluk dawn pawn kan englo dawn pawh hian min lo chelh thin a, zaina kan hlasak kha a ropui a thu hi ka sawi chhuak thiam lo thin a, tuna kan sak zawh tak chiah te ka tan Lalpa tha ni tih te ramtiam lam panin chak lo takin ka kal thi thin ang tih te pawh kha khangah khan a lo awm vek a ni. Pathianin a min lo chelh reng na, nangmah mi mal a um zui reng na che pawh i hre thin a ni, Pathian hianin a hmangaih lutuk che. Tih hi zaninah hianin kan hriat tawh hnu pawh ni sela kan sawi nawn leh duh a, Pathian hian min hmangaih a ni. Chuan sawi thiam ber pawh hi a har a, chuan kan ral dona hmunah te Pathian hian min ko theuh a, kan sawi tawh thin a, Pathian hian min ko theuh a, chuan Pathian hianin enge tum neiin I tum neiin chhan neiin min siam kan ti ang maw? Pathian hian chhan neiin min siam a, tum neiin min siam a, ringtute pawh. Chutah chuanin min kohna zawn leh min hunna zawn erawh chu inang lo a, thlarau thil pek te, rawngbâwl dan hrang hrang awm kan tih ah pawh hian kan hmu ta. Chuvang chuan nang pawh kha Pathianin a kohna zawn che kha a awm a ni. Chuan. Pathian hian a ropuina hi a puang chhuak duh em em a, khawvelah hian Pathian a nih zia hi puan chhuah a duh a, hmelma pa tih tlawm a nih tawh zia hi Pathian hian lantir a duh a ni. Mahse, nang chuan hmanrua khan keini kha amah ringtute kha min hman a duh ta, min kal tlang a duh ta. Mahse, vawiin hian nang leh kei vang hian Pathian hi thil ti thei lo angin a va awm ngun em? Nang leh kei hi Kan ding zo thin lo a, Lalpa inpuanna kan din loh leh min kohna hmuna kan hmu loh vang hian Pathian hi thil ti thei lo ang mai hian tlawm zawk ang hian a awm leh thin a ni. Setana hi lo dang ding chang thin a ni. Chuvang chuan zainah hian Thlarau atanga Pathianin nangmah a hriattir che Thlaraua i hnena inpuanna kha ngun takin han ngaihtuah la. Nangmah avangin Pathian hi Lal Isua Krista hi tlawm zawk angin, dawi zawk ang hian a va lang ngun tawh em maw? Setana lo va ding chang e. Ho i phal tawh lo ang u. Chuvang chuan kan Pathian hi chaka Kraws-ah hmelma pa thil tih theihna zawng zawng min chhut chhiat sak tawh a, thil tih theihna min pe tawh. Tho leh Krista nunah khan Pathianin enge min pek? Mathaia bu 28 ah khan a lo sawi chu. Khawvel zawng zawng a kal ula, thil siam zawng zawng hnenah chanchin tha hril ro. Lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh. Tu sawi nge? Lal Isua sawi ni tiraw? Chu chu kan rina chu ni, chu a nun min petu, chu nun Pathianin a min pek Krista nun chu min pek a ni a, Krista awm kha min pek a ni. Lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh titu hian min tir a nih chu. Chuan thuneihna zawng zawng neitu nih na nana chuan engah nge kan ngam lo ang? Engah nge kan va thlen chinah kan hneh lo ang? Maw? Amen. Josua pawh kha i rah chin apiang i ram a ni ang a tia lawm. Eng chen nge kan va rah thin? Rinna pawisa chu pawisa thawhlawm lam a ni nangin hei pawh hi thawhlawm chauh a lo ngai lo tel a, he hla hi tha hlein ka hria. Rinna ai pek tur chu Lalpa in na nghak reng a che, eng zat ah nge min rin ngam dawn le a ti tih kha maw? Han ngaihtuah ve teuh he hla hi thawhlawm ah kan ti ta, rinna i pek tur chu Lalpa na nghak reng a che, eng zat ah nge min rin ngam dawn le tih ti. Rinna kan pen ngam chinah hian Lalpa hian min lo nghak thin a ni. Eng chen nge, eng zat nge kan rin ngam dawn tih maw? Pathian thu hi tuna i kawl te, ka kawl te, Pathianin a hman da che leh Pathianin a kal tlang a mi tam tak tana malsawmna ni tura a hman theihna tur che kha tuna i dinhmun chiah kha a man i pek zat che a ni. Kan hrethiam em? Tunah hian mi tam tak te chu Lalpan a hmang a ni, kan Zoramah pawh khawvel pum huah pawn heng a hman te hian a man hin va pe nasa em? Kan hrethiam tiraw? Pawimawh lutuk chu chu maw? Kan pe nep em alawm tiraw? Nichina ka lo sawi pawh kha lo nih chu Pathian hi nangmah leh keimah vang hian a va tlawm em maw? Khawvel mihring hi min lei a na lutuk. Heng te ngaihtuah an ṭah tlawk tlawk na tham asin. Lal Isua hi na ṭhin a nih chu maw? Ka sawi leh ang kha kha ka sawi tawh hmanzan pawh sawi nawk nawk tawh. Dennis a te Doctor Dennis a te an lo kal a in hria tin zawng kha kha min entir ve loh. Video pakhat a lo entir kha tiraw? Lal Isuan a tlan tawh te kha hetah nuamsa takin an thu a, a bul lawkah tuifinriat tuipui thim rui a awm a, tah khan mipui kha Khawvel mi a rawn teh khi ta maw? Sual a tlu mek, hremhmun a kal mek kha an pil a nih chuan tla a tui an tla chawh chawh. Tuipui chhunga awm te chhan chhuak tur khan hetah a chhandam tawh te kha chuan an lo awm der der mai a. Lal Isua singkhawmpui tur leh Lal Isua lam tang tur kha an awm tawh lo. Anmahni chhandam ania an him a an duh tawk mai a nih chu. Zeka mi lai khan Isua kha khawiah nge awm? Kha luipuiah khan tuipuiah khan a awm a nih kha. Kha kha in en em? In en lo mi? In hre vak lo a en chuan in hriang. Kha kha chuanin ringtu dik tak Lalpan a koh tan chuan nat loh ngaihna a awm lo tiraw? Tan lak loh ngaihna a awm lo. Puan ven sawi chhin loh ngaihna a awm lo kha mi video a en kha chuan kha kha rilru khawih khawih challenging ka ti lutuk a. Pathian hian eng atan nge min chhandam leh maw? Keimahni hima min dah a duh a, hremhmun ata chhandam satliah ang khang kan inngai kan duh tawk mai thin a tam tak chuan. Mahse Pathian hianin piantharna kan lo chawng a thlarau a, min lo khawih harh hnuah hian ama tana thawhpui turin maw Setana Setan ram thiat turin thil tih theihna nena hmelma pa hmachhawn tur hian Pathian hianin min hring a nih chu Krista ah. Chuvang chuan zaninah hian khatiang te kha hmasawn zelna tur hi kan ngai a ni. Chuan tian a in tawi te tein kan lo eng lo a. Chuan Pathianin min kohna hmun lo a kan awm tlat kan tlan chhiat tlat chu tlat chuan eng nge lo thleng thin tiraw? Pathianin min kohna zawnah te kan tih mai tur ang te kan tih ngam lo a, ti ngam lo satliah that chhiat vang pawh a ni chuang lo a, hei kan haider luih tlat ang te khatiang angah khan kan nih lohna tura kan awm luih tlat ang hian kan bula mite tan mi hnawksak kan lo nia. Chutah chuan Jonah kha ka lo sawi lawk duh a, Jonah kha Pathianin Nineveh khua tir ta ni mahsela, A kal duh lo a, Ninevi ho kha ngaina vak lo, a ngei ve deuh hlek khan a ang ta. Chu chu Masi chuan Tarsis lamah khan a kal ta a ni. Chutah chuanin harsatna a lo thleng ta, tui phone a lo awm ta. Helai taka Jona nihna hi han chhut chiang teh u maw? Mi an buai a, mite khan Jona kha engtin nge an rawn biak tah khan tu ngei nih an rawn ti. Khawiah ngei kal dawn khawi a mi ngei nih maw? Chu chu kan lo ni thin a nih chu. Ringtute hi kan awmna hmun lo a kan awm te kan tih tur ang kan lo tih lo hian miten min hre lo. True. Tlang chhip a khaw awm chu thuh ruk thei ni lo, min khawn var halin hrai hnuai an dah ngai lo tih te a ni ta. Zuna pawh kha Pathianin a tirhna khan kal se lang chuanin direct in kal se la chu Pathian hnathawh kha tih zawhin a awm anga Pathianin a hman tur a hmang. Mahse heta tlanchhiatna kha chuan miten an lo hre lo a nih chu. Pathian mi a ni, Pathian mi tirh tih pawh hriat lo va inthuk ru a, chutah chuan miten tu ngei nih tih ngai khawpin a lo awm a nih chu. Vawiin hian keini ringtute pawh kan awm lohna hmuna kan awm thin te kan tih loh tur pui a kan va ti emaw ih kan tih kan awm lohna hmun tura kan awm hian mite hian tunge kan nih hi an lo hre lo thin a. Mahse kan tih tur ang huai taka kan ti a, Lalpa tana kan tih dah chuan sawi a ngai lo maw? Miten tunge nih i rawn tih ngai lo. Mi chu a nungchang leh tawngkam leh a rah ah khan a lo hriat tawh mai a nih chu zawh pawh ngai lo maw? Chutiang te chuan Jona nun atang pawh khan mi tena zawh zawh ngai i piang thar ve em nang hi enge tih ang ngai ang chi te enge i tih tih kha Jona nun atang pawh hian kha kha kan hmu thei awm e. Chuanin Pathian hian rah chhuah turin min ko. Bible ah tam tak kan hmu. Thing chu a rah chuanin a rah pawh kha tikhanin an rih vur zel anga a bul te pawh chuan lo rah tam leh zual nan a ti maw? Mahse rah lo chu engtin nge tih an fawm a mei an paih thin a ti mai ni chu. Chuvang chuan Pathianin rah thei turin min hring a, rahna tur hmun pawh min pe a ni. Rawngbawlna tur platform hi min siamsak a, rah turin kan rah theihna hmunah min dah thin a ni. Chuta rah miah lo na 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 kha chu Lalpa hianin mi hi a ngah a ni chu maw? Enge Eliza kha zawlnei Eliza maw? Baal puithiam ho hlau a tlanchhiat an chuti kha ti an inbeihna khan a tlanchhiatna khan chutiang khatiang atia Pathianin a va zawh khan chhuan lam a lo siam a, mahse Pathian chuan Baal hma Baal hma ṭhing ṭhi ngai lo mi engzah nge tih kha Sangsari atia mi kha ka la nei a ti mai. Chuvang chuan vawiin hian nang leh kei tehlul hian Pathian duhzawng min kohna te kan tih duh loh hian keini ai tha hi Pathianin midang tam tak ka nei a ni. Chutiang zawng te chuan kan inngaihtuah ve, induh viau thei pawh hi kan ni lo tiru. Kei tehlul leh nang tehlul hi kan nep ve em hi maw leh lamah chuan kan chhungkua en ila kan family background en ila i mimal nun ka mimal nun khan chu ila mite aia eng nge maw ka ropui na leh tiraw nang leh kei tehlul hi Lalpa hian min han la chhuak a nia maw keini aia sum leh pai ngah te mi ropui zawk te ai pawh thlarau lamah thukin min han la chhuak a lawmna sawi sen loh Lalpa faka Hallelujah ti thei a min han siam hi lawmawm lutuk. Chuvang chuan ho thahnem ngai takin tunge maw kan zah leh hi ka ti ve thin. Enteh u, tunah hianin kan ngaihtuah chian hi ngai nih chu maw? Kan zah duh duh hi enge le? Tu hi nge kan zah? Petera te chuan rawng an bawl kha Miten an lo sawi sel ve thin. Zelah pawh an tang an sawi thin. He hming hian tu sawi tawh su an tih khan eng nge an sawi? Ngaihtuah rawh u, nangni thu, nangni thu zawm nge dik Pathian thu zawm an ti mai ngam a nih kha maw? Khatiang deuh khanin keini pawh vawiinah hian tu thu nge kan zawm zawk dawn? Rah chhuah turin Pathianin min ko a ni. Chu chu kan thupui rawn sawi rawh kha chu kha Pathianin nihna min pek leh indona maw indona hi chu a ni tawp a thlarau indona chuan hetah mite khawvel mite pawh Setana Setana mi leh sa te kan va hmachhawn a ni chu maw mahse heta kan rawn chhiar ang khan kan buan te hi tisa leh thisen an ni lo a ti a chutah A mihringa ka kan hmelma ni loin mihring te lo up bettu leh lo control tu hmelma pa Setana hi kan hriat chian a ngai a, kan va hmachhawn a tak chu kha kha a ni ta a, chu kan nun hi indona, indona tawp a nia, Setana nen pawh kan indo, keimahni chhung pawh a indo tiraw, keimahni chhung pawh indo a nih chu. Kan mihring hlui mizia leh Krista nun thar kan neih kha a insual reng bawk. A indo bawk. Chuan hetah mite Pathianin rah chhuah tura min duhna hmunah midangte pawh kha khatiang khan kan va hmachhawnna khan hmelma pa nen indona kan nei reng ni. Kan chhunga Isua Krista thlarau leh Setana mi ringlote hnena Setana awm a kha khami kha a indo reng bawk a ni. Khati zawng khan kan la kawp chhoh theih in ka ring a. Chuan a nih leh tuna tuna kan hlauh Pathianin a mi tir anga ka din ngam lohna zawng zawng mihring kan hlauh kha Tirhkoh pawl leh te chuan kha kha hlau hlei thei an ni lo tiraw? Chuanin Bible ah pawhin kan hmu. A nih leh nakinah hianin tunge rorel dawn? Rorelna thut phah hian tunge lo thu dawn? Lal Isua Krista a ni lo mi? Thisena leitu che, thisena min leitu Isua hi a lo thu dawn a ni chu maw? Heta ka za em em Pathianin mi tirhna zawna pawh ka kal ngam theih lohna ka za em em thenawm pa emaw tute emaw maw min thring min ti ang em em a min ti ang han tih chin ang te kan lo hlauh khan rorelna khawvel tawpa rorelna hunah hian khang kha rorelna thuthleng an thu dawn lo tiraw a thu tura chu Lal Isua a ni chuvangin Isua thu kan awi Isuana min duh anga rah kan chhuah kha a pawimawh a ni. A thil pakhat ka lo sawi lawk anga zainah hianin umm a hre tawhin lo awm chuan in lo ngawi anga maw lo inti hre deuh khan lo awm loh kha tha ka ti a chuan ka sawi ve thin a hei hi ropui ka ti mi mi mina an sawi hi hei a lo pui hi ka ti Pathian hian thlarau bo a ngaih pawimawh zia te hi kan chhut ngai em a ni le mission rawngbawlna Khawvel, Mizoram chauh a ni lo, khawvel pumpui mission rawngbawlna hian sum hi a va han luang lut nem em tiraw? Kei khaw mihringah chuan sum hi kan dah pawimawh lo thei lo maw? Lali chuan thil a ti thei ber a, a dawtah sum te pawh kan ti hial a nih chu. Chuti khawp chuanin sum kha a pawimawh ta. Zainah hianin Gerasin ramhuai tih dam kha khatrang khan Lali chuan mihring A ngaih pawimawh zia, thlarau bo a ngaih pawimawh zia a lo lang thei a nih chu. Gerasin Ramhuai tih dam kha Lali chuan a va hmachhawn ta chuanin a hming te va zawt a, Nuaia a ti. Chuan Lali chuan Lali Isua hmingin khatah khanin Lali Isua khan khang ho zawng zawng kha chhuahna thu a pe a, mihring kaw chhung an chhuak ta a ni. Nuaia a ti a, khata umm. Khatah khan enge ni kha, a khaw chhung khan enge lo awm kha chhuak ta dum dum kha. Ha? Ramhuai maw? Tuipuiah a tuiah lui an va tla hlum ta vek kha. Vawk e van tha em em. Vawk kha nih chu maw? Kha kha vawk engzat nge kan hria em? A van tha em em vawk sang hnih maw? Umm vawk sang hnih nih chu. Chuan khatah khan Lal Isua khan Gerasin ramhuai pai a tih dam dawn khan vawk sang hnih khami kaw chhung atang khan an chhuak a, an va luiah an va tlu hlum ta vek a nih chu maw tuiah khan. Chuan tunlai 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 retin kan chhut ang. Vawk pakhat kha puitling sumnga sum ruk vel lo ni ta se la maw tunlai chuan inchi zawng hian an sawi a, ka hrethiam lo inchi sawmli li nga te pawh lo ni ta se maw chuan vawk pakhat kha ka tiang vel kha engzat man nge niang le? Vawk enge an talh tlangpui hi inchi sawmli in te a mi? Sawmli chu ei tawk tak a niang tiraw? Ho calculation i ti lawk thei ang zan in chu maw special program a nih angin chhut hi ngai ve sin maw. Ani leh vawk vawk in ti sawmli chu a te lutuk em a thau lo lutuk em a sa kan lei duh ngem. E a van tha em li hnih te li thum te ami a thau deuh ho hi ani leh a lo berah vawk in inchi sawmli inchi sawmli vawk chu engzat man nge niang le sing thum sing hnih mi sing hnih sanga tiraw ani leh khapi khan lo chhut tel sing hnih sanga Khan vawk sang nih kha han pun tir teh u, engzat man nge nia le, vawk sang nih kha cheng sing hnih leh sang nga khan e a van tha hlawm hisap a van that rem rem ve tiraw umm chu ngaihtuah ila maw nuai nuai sawm nga maw e e tam tiru nuai zanga chu. Chutah chuan thil lo lang fe em em chu maw? Pathian hian thlarau bo pakhat hi a ngai a ngai hlu lutuk. A chhan chu a thisena lei kan ni tlat alawm. A bo a phal lo. Vawiin hian Pathian hian kan bo thlau a phal lo nih chu. Amen. Vawk. Nuaih zanga man kha engmah ni lo tiraw? Engmah ni lo, nuaih zanga man ai khan thlarau bo pakhat kha Pathianin chhan chhuah a duh. Amen. Hallelujah. Chuvang chuan chuti zawng te chuan i chhut dawn zah hian kan va hlu em maw? Lalpa tan i hlu, Lalpa tan ka hlu kan ti ngam em zan inah hian hlu lo a kan inhriat avangin alawm kan nun theih loh, kan huai theih loh tiraw? Lalpa tan ka hlu ti ngam kan ni tur a ni. Lalpa tan hlutna i neih loh chuan enge a tan I tui miah lo ang tiraw? Amah pawh i fak peih lo ang, a hna pawh i thawk peih lo ang chu. I hlut chia kha. Vawk sang hnih, nuaih zanga, nuaih sang khat pawh lo ni rawh se chu ai chuan Pathianin nangmah mimal kha min hmangaih tho tho maw? Min duh zawk. Amen. Khawvel zawng zawng sum leh pai hian a lei zo lo tiraw? Khawvel zawng zawng hian Lal Isua thisen parkhat pawh hin lei zo lo. A hlu sin, Lalpa tan kan hlu, Lalpa tan i hlu, Lalpa tan ka hlu ni tih tlat chuan Engvangin nge min ngaihlu tu tan chuan ka nun lo ang, tu tan nge ka nun tawh chuang ang tiraw? Khatiang kha a ni. Chuvang chuan zan inah chuan thil pakhat leh kan tikhan kan chhui zawn thei zelin ka ring a maw i ral dona tih leh ringtu nihna kha a fiah chho zel tho em khatiang zawng khan. Thupui fel fik vek kha tiang a, a han han si a, phuisap kha chuan kan sawi thiam lo ang a. Chuan a nih leh Davida leh Goliatha an indo kha kan en a, a lar turu kan sawi thin an chu Davida leh Goliatha kan hre lutuk naupang pawn an hria. Khatah khanin englai kha nge ropui kan tih le turu? Englai kha nge ropui kan tih? Chuan sermon pawh ni chuang lo khan chhang thei kan awm em? Khami story zawng zawngah khan. David-a na etek lai kha. David-a na thu va hrilh lai kha a va Eng thu nge? A va beih lai, a va hnial dang lai kha. E, David-a na hnial dang a mi? Engtin nge hnial dang? Aw, i. E, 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 aw, aw, aw. Lai, nge vawinia hian i lu ka la ang tih vel kha maw? Lai bawr vel kha. Aw. I cho Israel, Israel te Pathian hmingin ka lo thawk dawn a ti tiraw? Ani chuan a rawn tham lo, i lu ka la dawn te a rawn ti, mahse Davida khan a chhang let ve a nih chu. A tha lutuk. Khatah khan enge kan hmuh chu, Pathian hian a tana dopui turin Setana hmachhawn tur a chakna hi pek kan ni tawh. Kraws ah khan Lal Isua thih a thawh lehna khan thil tih theihna pek kan ni tawh maw? Lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh. Chuan a tawpah sawi ta zel a, kal ula hnam tin mi zirtir siam rawh u, ka hmingin baptisma maw Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hming chantir rawh u, pe ula, Chuan thu ka pek zawng zawng chu pawm turin zirtir ro a ti. Chu chu thenin khutah tunah ramthim hmunah te kan thawk a nangnin helaiah maw kan thawk vek ta a ni chu chu chu. Chuan a tawpah khan a hnu lo khar leh nang khan Mathai bung 20 pariat eng nge lo sawi leh. Kei kum khua pawhin khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm ang an ti leh a nih chu. A tira rawn hawnna leh tawp a kharna kha mawi lutuk maw min huam zawh zia kha min van huap zo tak em Pathian hian. A tirah lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh tia kha thu pek lei leh van zawng zawng a thuneihna neitu khan a rawn hei min han hrilh ta nih chu a rawn hrilh che nih chu maw engmah zamna tur a awm lo ka thuneihna vek a ni a rawn ti a a tawpah khawvel tawp thleng pawhin in hnenah kumkhua pawhin ka awm reng ang a lo ti leh ta min thlahthlam dawn lo. Chutah chuan Lal Davida leh Lal Davida'n Goliatha beih khan tuna kan chairman in a lo sawi kha dik a ni. Eng ang khan Goliatha kha Setana kha rawn in hrosa mah sela Lal Davida khan enge hmuh chiang kan nih chuan a ngamtu Pathian a hmu maw? Hei chu sermon ah pawh kan hre zing. A ngamtu Pathian a hriat chian avang khan A Goliatha len leh a palen leh ralthuam neih lam a en ve lo, he lam chauh a en avangin a hnehna a chang ta a nih kha. Chutah chuan zaninah hian keini tan enge kan zir tur? Nichin a kan sawi tawh kha, nang leh kei avang hian kan dawih zep a, enge kan dawihna chhan chu a ngamtu Pathian hi kan rinchhan loh thin vang kan tlanchhe ve fo thin a nih chu maw? Lal Davida kha tlanchhia em? A u te palian pui pui Goliatha a au dum dum a, an hlau a nih chu, sipai lian pui pui pawhin an hlau a. Amah aia sang pui pui pawh ani naupang te khan a rawn beih ngam na chhan chu Pathian a en vang kan ti ta. Chutiang chiah chuan Zaina Lal Davida khan engmah hmanrual nei lo virvawm a neih chhun a vawm a. Zaina hian tichuang hian ka lo sawi duh a, Lalpa tana virvawm vawm ngam lo pen chhuak kan nih a hun tawh maw? Amen. Hallelujah. Kan ram hi chhiat hi au vak vak tur pawh ni chuang lo, kan au tho ang a ngai ve tho a hi chu. Goliatha pawh kha au dum dum, tlang atangin a rawn au dum dum a. A rawn inhrosa a ni. Chuan Lal Davida'n a en tur dik taka a tia chuan vir vawm a vawm mai. Zaina hian kan ram tan pawh hian hmelma pa hmachhawn tur hian Lalpa tana vir vawm ka vawm ngam ang, engmah keimah lamah a awm lo tia pen chhuak ngam a hun tawh maw? Pen chhuah ngam a hun tawh. Pen chhuak ngam kan tam leh Lalpan ram a la zau zel ang a Setana tih tlawmin awm zel. Ringtu heti zat thu thup hi engvangin nge maw kan hneh lo ang le tih zawng hian tih ve tur maw? A theih lo kan ti nasa tawh lutuk a, theih tak tak lo tih te. Tin, hei ringtu ka chak vak lo a tunlai chu ka ro lutuk tih phei chu zahthlak ti ru. Ringtu ro lutuk tih reng te kha hei a zahthlak zahna chang hriat tur a ni tawh a nih chu maw? Ka chak a ni tih tur. Amen. Chu tak chu lawm Efesi bung sawmah hian lo sawi chu maw? Efesi bung ruk chang sawmah khan enge Pathian thu hian a sawi tih hi tikhan awm rawh, chak lo rawh min ti lo a nih chu maw? Power hi min pe. Efesi bungruk tlang sawmah khan Lalpa leh chakna thahruiah chuan thil tih theihna neiin lo awm ro a ti mai alawm tiraw? Amen. Chu chu kan ta a ni. Pathian hian a pe tha lut power min pe, full power min pe. Setana hmachhawn theihna chu chu kan hmang ngam lo a, Lalpa tan vir vawm vawm turin khami power hmang thei tur khan kan pen loh thin. Kan pen loh hret thin avang hian maw keimahni pawh kan down leh thin ta a, Setana kha a ding chang thin a ni. Vawiin atang chuan keini ho chu pen ngam in pe te in ni va zain ah hian nuam ka ti nangni hi chu pen ngam tura ka tia vir vawm vawm ngam tura rawn pen chhuak thah kha in ni in ka hria helai hian maw kan hla sak atang pawh hian a nuam lutuk maw hla hianin hei hla hmang hianin Min khalh kal char char a ni chu Pathian hian he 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 hall hi Pathian thlarau thianghlim hian a luah lutuk a maw hei a flow in flow a Pathian thlarau hi a flow hum hum a nih chu maw a tha heta tang hian a luang chhuak dawn nih chu maw chungte chu zaninah hian kan engloh atan tha vein ka hria a. Chuan thil pakhat leh ah chuanin helai hian kan chhiar lawk ang a enge thil tha deuh mai chu a ni le Pathian rawng kan bawl hian tunah rawngbawltu kan nihna chu inang lo teuh ang a then kohhranah rawng kan bawl ang a a then he GMM ah pawhin rawng kan bawl bawk ang a maw a then ram thimah te kan zuk awm ta chutah chuan Lalpa tana kan thawh dan theuh hi en ta ila thil pahnih chiang deuh chu neitu leh hlawhfa tih hi maw Hei pawh kan in en nan tha ve ka ti. A nih leh Pathian rawng i bawl a biak in a i lo kal hian neitu nihna in nge rawng i bawl a neitu nihna nge i lo inkhawm a neitu nihna in nge i zai a hlawhfa angin kan hrethiam ang tiraw? Hlawhfa ang chauh a tih chuan a tawk te chauh maw mawi tawk chauh timing time fix chauh in a thawk ang. Neitu erawh chu a chawl ve ngai tawh lo a nih chu maw? Chutah chuan Lal Isua nunah kan hmuh chu Lawk a helai hian Luka bung li ah khanin eng nge lo sawi kha hei pawimawh lutuk heng te pawh hi a lo pawimawh lutuk alawm umm helai hian Lal Isua hi rawng khawvela lo bawl chhung khan mite engtin nge an hmuh eng ang pawh khan han do dal thin mahsela han tih ngial pawh kha tum mahsela amah khan hmuh an nei tlat a ni maw? Pathian fapa nihna leh khawvel ngamtu nihna kha a lo lang thin. Chu Lal Isua Krista nun chu vawiinah hian Lal Isua Krista nun tawmpuitu te kan lo ni a, chuan tirhkoh pawl chuan keini chuan Krista rilru kan pu ni lo ti dap mai a ni. Zai hian keini pawh hi Krista rilru pu te kan ni. Maw? Chu chuanin, chu chuan engtin nge Lali chuan na thawh miten engtin nge lo hmuh a kalna apiangah khan helai hian lo inziak a nih chu. The Luka Bungli Chang chang 31 atangin a inziak a, a vaiin ka chhiar lo ang a. Tah hian ramhuai pai Lal Isua'n a ti dam leh ta. Chuan Isua khanin eh kha ramhuai pai khan eh keimah min ti boral turin eng a ti ngei lo kal te kha a ti ta. Isua erawh chuan ngawi la chhung ata lo chhuak rawh a ti. Chuan a lo chhuak ta. Chutah chuan mipuiin eng nge an lo hmuh chu, ramhuai chu chhuak a kha pa kha lo dam tih an hmu. Chu aia ril chu la awm a nih chu dawtah khan maw? Chutah chuan eng nge a lo hmuh chu, Hei hi eng thu nge ni? Tin an zaiin mak an ti leh a, Hei hi eng thu nge ni le? Thu nei tak leh thil ti thei takin ramhuai bawlhhlawh te thu a pe a, an chhuah hi tiin an inbia a. Tin chu mi ram Chu mi vel ram khawt tinah a chanchin a thang ta. Helai hian fiah deuh mai kan hmuh chu, Isua kha miten engtin nge an va hmuh? Thunei tak leh thil ti thei takin ramhuai bawlhhlawh te chu thu a pe a, an chhuah hi, an chhuah tak hi an ti. Khalai Isua thuneihna kha maw? Hei kan chhut ngai em aw? Ramhuai pai a ti dam a, Isua chuan thil engkim a ti thei lawm tih piah lamah khan miten an hmuh dan kha thunei tak leh thil ti thei takin ramhuai te kha chhuahna thu va pe an chhuak a, kha kha mipuiin mak an ti, zu ring lo ho ten mak an ti. Chu tak chu mi tak thil tih theihna chu lawm zaninah hian Lalpan a pek che tiraw? I hman chhuah tur chu i kalna apiangah miin he pa ve mai mai hi, he nu ve mai mai hi min ti mah sela, kan chhunga awm Pathian thil tih nen Lal Isua Krista nun kan tawmpuina kha thil tih nena pek kan nih tawh kha a lan chuan miten mak an ti tho tho tiraw? Petera te lo Tirhkoh te thil tih khan Petera te rawngbâwl lai khan miten mi mawl an ni tih an hria, mahse Isua hnênah an awm tawh tih an hria tih te kan chhiar kha maw? Mi mawl ni mahse le Isua hnênah an awm tawh tih an hre tlat a ni. Khawvêl chawk buaitute an ti thûl maw? Petera kha len dêngtu kan ti tiraw? Len dêngtu mi mawl kha a khawtlâng mipui khan an hria, mahse Isua hnênah a awm tawh tih an hre tlat. Chuvang chuan zaninah hian Pathian rawng kan bawl leh mah kan rin lawk hian hlawhfa ang mai mai mite anga lawm va tih mai miten an ti lawm tih a time fix chin deuh a va inkhawm hmak a duh tawk leh mai ang ka ti ang mai mai ni lo kha neitu nihna tak tak leh Isua nun tawnpuitu kan nih chuan a chawl lo a nih chu maw inkhawm loh pawn a chawl chuang lo inkhawm pawn a chawl chuang lo kha nun a pum chhungah tui nung lui a lo chik chhuak ang a tih. Khami kha nun kha maw chatuan nun, hawlh tlang nun kha kha min pek chu ni. Chutiang ang kawltu ren rawn chu kan ni ta maw zaninah hian kan thil kawl hi teh nau lo a nih chu maw. Ho chhut ang u, thahnem ngaih hi na lutuk maw. Tunah hian nang leh kei hianin Lalpa tan hian kan au ngam lo a nih chuan virvawm hi kan vawm ngam lo a nih chuan Bible in enge sawi? Bible hian enge sawi maw? Lungte au chhuak ang a ti. Fan zah thlak dawn ti ru. Kan nalh zer zur hlawm nen hian ti ru. Kan ri zur hei kan fimkhur kan fing bawk si. Ka sawi duh mihring hi maw kan fel lutuk kan tha lutuk. Mahse Lalpa tana kan au ngam leh si loh chuan a thisen in a thisen far khat hi an na lutuk. Kraws ah chuan thisen lu a awm. Kraws ah chuan thisen lu a awm. Eng nge ni kha? Ka hmu. Thisen chu Isua'n min hriattir hmanah ka tan a luang a. A zang em kraws lu tak chu? Zang em kraws lu tak chu? Kraws chu ka han thlir a, ka phur kang ve thei dawn emaw ka bei ang crown awm chu. Ngaihtuah ro an na asin. Lalisua khanin Kraws kha a phur a, nangmah tan a thisen a far a, a inleih baw fai vek. Vawiin hian a zang em Kraws lu tak chu tikhawp phian Lalisua hnung kan zuina hian kan luh thuk ve ngai nih chu maw? A zang lo a ni tiru. Tunai tawh pawh kha a zang lo tiraw? Tunah nang khanin Lalpa tana i pen leh Lalpa tana i au char char khan sawiseltu pawh i ngah tiraw? Lo to daltu pawh Setanan nasa takin a rawn bei che a na a ni. Chutah chuan tam tak chu kan zamin kan tlanchhiatna chance hi a tam lutuk. Lal Isua phatsan lehna chan zi tam. Chuvangin Kraws chu ka han thlir a, kraws rit tak mai chu ka phur kang ve thei dawn em aw, ka bei ang crown awm chu. Khatiang rilru kha kan put ang a. Chung mite tan chuan alawm Pathian hian an Pathian tia awm chu zak lo a tih chu maw? Kan tan hian Pathian hi a zak lo a nih chu, a mite min nih tir kha a zak lo a nih chu. Chuan khalai Lal Isua thu neihna kha thu nei takin thu sawi ramhuai te hnawt chhuak leh thin tih kha min mak an lo ti. Zai hian i kut lei ke kal tlang kha Enteu Pathian tiang ka phar thin nih chu Kraws hi tiang kan ti tiraw. Hei ka sawi anga in hriang a, a rei tawh em? In mut chhuak tawh ami? Sawi ru aw, a in mut chhuah chuan lo sawi ru aw. Tawk tawh rawh lo ti mai ru. A tawp thiam vak lo chu. I maw? Enteu hei pawi rih zeh in hre thin ang tiraw? Kha hei poster ah an lo tar thin kha. Lal Isua hnenah ka zawt a, eng angin nge min hmangaih a tia a chhanna kha heti zat hi tia ban a phar a, a thlarau a thlah ta anih kha maw? Kha ka inhria em? Poster ah an ziah thin kha. Kan hre chiah lo mai thei a, a ka sawi lo mai ang kha ka chutiang chuan Lal Isua hianin entinge ban phar hi surrender tiraw symbol a ni em heti pawn tiraw heti pawn hei ka sawi thin cross ah hian tihian a thi ni chu maw Isua hi heti hian a ni lo tiraw heti hian a ni lo heti hian a ni chu hei hian awmzia hi lo pan nei nasa em hei hian awmzia hi lo va nei nasa em. A kal tlang vek a nih chu maw? Lal Isua khan zep then leh hum then a nei lo, a open vek ti hian a tlang vek a nih chu. Hetan kheng bet a, hetan kheng bet a, thuhruk tur a awm lo, a tlang vek. Chutiang khawp chuan Lal Isua kha i tan khan a rawn inpe a nih chu. Chu chiah chu nangmah khanin khatiang chiah kha A lo thlen ve ngai nih chu maw? Vawinia hian Lal Isua tan khan nangmah pawh hetiang a i awm kha ngai nih chu. Zep then, i kut lehlam khawr chung kha chuanin a tih tak tak theih loh tiraw? Pathianin a duh dan che ah khanin 100% khan a theih loh a nih chu, hemi chin kha a awm lo tlat alawm. Helam kha chu ti vak vak ang, heti tawp hi a ni mai maw? A tlang a ngai. Chutah tak chuan Pathian Thlarau Thianghlimna kal tlang theihna tur chuan lu atanga ke ler thleng kha min chhandam tawp a nih chu maw? Lu atanga ke ler thleng kha hlapa kan sak hrinah khan kut te pawh Lalpa ka pe amah fak nan phar fo rawh se tiraw kan sa thin. Tunlai hian mi an sa lo mai thei a, ke te pawh Lalpa ka pe i thuin kal fo rawh se, ka pawh Lalpa ka pe zual ko atan, Lalpa tan zual ko atan maw? Chanchin hra hrilh nan. Khatiang kha min an taksa pum hi mal malin an lo pe, ka neih zawng zawng pawh ka ui lo, sum, ka sum zawng zawng pawh ti khawpin mi hian Pathian hnenah an lo inhlan a ni chu. Zaina hian hetiang taka Lal Isua heti hian i tan a rawn inpe a, Zaina hian Lal Isua rawn kan bawl dawn leh hnung kan chu ti hi kan nih ve ngai. Chu chuan enge awmzia chu Kraws ah hian Isua Pathian Kraw Isua Isua hi Kraws ah hian tia lo awmna chhan chu keini pawh khatiang kha kan tih let ve ngaihna chhan chu hetia i awm chuan Pathian Thlarau Thianghlim a kal tlang thei vek che nih chu maw? Chuan i pharna lamah khan power a lo chhuak dawn nih chu Pathian power hmelma pa hneh theihna kha nichina kan sawi zawk a Kraws ah Lal Isua thihna leh thawhna khan Pathian hianin Lal Isua thi a tho leh nunah khan Pathian hian kha chunglam thil tih theihna Lal Isua thil tih theihna kha a rawn release a nih chu ti mai ang maw? Chu taka chu min pek chu nia Lal Isua nun thil ti thei kha lawm min pek chu maw? Chu chu hetia nang mai awm kha chuan a kal tlang dawn che nih chu i taksa zawng zawng kha maw? Kan taksa kha a kal tlang vek ang a. Chuvang chuan lawm Petera te kha inhrukna puan pawh an lo dam tiraw? Tunah hian Mizoramah pawh kan hria ang a, Frederick-a te pawh kha enge a necktie nge a kawr lum an tih kha a kawr chung te pawh maw an lo dam phah ve kha. Chu tho tho chu nangmah pawh kha i nih chu maw? Khatiang tak khan Lalpa khan a kal tlang che a nih chu tunah khan maw? A na mai lo asin ringtute kan nihna hi maw Pathianin nihna min puan chhuah sak leh min pek hi. Chuvang kan nihna te hi kan hriat chauh lova hello kan awm nul nul a tiraw. Mite hi chuan an ti sin mawle. Mite hi chuan Pathian hian a hmang asin mawle, kei pawh hi aw kan han ti thin a, mahse zaninah hian Lalpan chu chu min hriattir a maw, kan vaiin a tharin a thu hmangin min lo hriattir ta a, Pathian hian aw Pathian hian lam tang hi van duh em tiraw? Setana in luling zelna karah hian Lalpa tana vir vawm vawm ngam maw? Lalpa tana heti tawp mai hi tlang nun tlang maw? Khatiang kha Lalpa tana mi hlang maw? Eng hna pawh chu sorkar hna pawh chu la sumdawng pawh ni la, mahse thlarauah erawh chuan kan taksa pawh Lalpa tana mi hlang kha Lalpan a hmang mawlh mawlh dawn a nih chu maw? Hman tur a duh Pathian hian tunah hian maw? Chuvang reng chuan keini ho Izrael-ah hian a hman tura a buatsaih mek te, a hman mek te kha kan lo kal khawm a. Chuan a la hman ve lo leh Pathianina Pathian thu la hre lo ve te kha thil tih theihna la chang ve lo te, chhandamna la chang lo hre hmun hmabak tam tak an thu thup khang hnenah khan tunah hian kan hmachhawn dawn a nih chu maw keini ho hian sawi tur a tam a tikhan khang kan ti sila a tlai tawh em? Chuan kan duh tawk dawn tawh dawn nia, a tawp nan thil pakhat ka lo sawi leh chu eng nge kan neih le tih hi maw Bible chang lar deuh kha mi ih a then hi chu kan mut te pawh hi chhuakin ka hria tha ve tho hei mut chhuah te pawh hi pawi lo maw umm a chhuah miau chuan kei pawh hi ka insum thei chuang lo a chu chu umm eng nge ni kha. Kha, Tirhkohte thil tih bung thumah khanin Petera te kha tiraw, Petera leh Johana kha biakinah kawngkhar mawi tih bulang kal khan eng nge an tawh kan tih kha, eng nge an han hmuh kha, kut dawn hmu ta nih chu. Kut dawh chuan thil a lo dawng thin a, beisei nei deuhin a lo en ta nih chu. Chuta Petera chhanna kha maw? Johana ten an chhanna kha, Tangka leh rangka chak engmah kan nei lo, nimahsela kan neih chhun kan peng che Nazareth Isua hmingin kein kal tawh rawn ti. Zai hian eng nge kan neih le tiraw? Eng nge kan neih le? Ringtute Pathian hian min van pe tha em em maw? Chuan kan chhuan lo tura behbawm deuh kan lo chhuan emaw maw a chawthani deuh vel te hi mi hi kan va pek hian awmzia nei vak lo maw? Huai takin Lal Isua Krista pe thei tura tih kan ni ringtute maw? Petera leh Johana chuan Isua Krista kha an pe nih chu kha kup dawh hnenah khan. Chuvang chuan Zain hian keini pawhin thil dang dang ni lo, behbawm vel, tawngkam mawi vel te maw khatiang ni lo khan va khawngaih deuh hlur a, hnua huat leh ang lam pawh khan ni chuang lo a. Enge tlang takin Isua Krista hi pek mai tur a nih chu maw? Tlang takin chuan Khati chin kha helai chuan ka duh tawh mahse mi hi han ngaihtuah teh u. Tuna i awm dan leh i ngaihdan thin te, i thenawm pa i hmuh dan te, i hmel pa i hmuh dan te kha thlak thleng a ngai ni chu. Krista mi awm chuan hei a ual viu maw thil a thlir dan kha a danglam lo thei lo chu. Lal Isua hianin mihring hi min hmangaih vek na chhan chu hmangaihna atanga min lo Pathian chu hmangaihna hmangaihna atanga min thlir avang khan Misual ber an tih uire lai an an den hlum tur pawh a chhan tlat a nih kha maw? Misual ina luh leh taksa chaw ei leh tak an tih pawn engmah Isua tan awmzia nei lo khang neuh neuh kha a hmangaih te kha hmangaih tawp mihring kha min hmangaih. Chuvang chuan tunah hian ruihtheih thil tih eng zat pawh hi awm rawh se, thenkhat chuan kan ning tiraw ruihtheih thil tih addict a nih chuan kan biak tha deuh anga Mahse kan peih rei lo maw? Ka biak that deuh chuan a lo kal sek anga, rawn riak anga chuti kha ti kan ti zel, kan tlan che zel. Mahse nangma, Pathianin nangmahah khan a thlir dan dik a, a thlir tir che chuan a hlauhawm lo. Kha khan a ei hek dawn lo che maw? I pek tur dik tak Krista i pe anga a lo dam dawn a nih chu maw kha kha? Amen. Hallelujah. Kan thlir dan a dik lo vang alawm. Chu Petera te kha chuanin Johana te khanin, Umm, tangka leh rangka chak engmah kan nei lo, Nazareth Isua hming khan pe, Lal Isua thil ti thei hming khan va pe nih chu maw? A thawk ngei ngei chu chu. Chuvang chuan zai hian kan thil thlir dan pawh hi a danglam a ngai a, ringtu dik kan nih chuan Pathianin nun min pek a chu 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 ni. Nangmah in hmangaih eng ni veng te hmangaih rawh ti pawh i har ngian ngian ti ru kan kan thenawm te kan haw duh em em leh nghal a kan ngei rut tlat mai thin ta nih chu maw mahse kha Pathian hmangaihna keimahni chhunga awm tak tak chuan i thenawm pa khan chhu chiang teh i ngei deuh i thian pa hma ta nangmah tina deuh tu nangmah lo er deuh chu te i thiannu. Khatiang nangmah rel rel tu chu zawng zawng kha mi nun ruak zia kha i va hmu daih ang. A mak lutuk hei hi maw? Nangmah haw deuh tu te nangmah sawisel nek nek tu che kha a nun khawngaihthlak zia i hmuh daih chuan enteh a tan i tawngtai thei daih ang. Kan hmuh loh thin vang leh tisa bawka kan ep thin vang a nia. Pathian hmangaihna keimahnia a khah loh chuan tisa tho khan kan va ep a maw? Kan hmangaih thei lawl lo, an tan hian kan tawngtai thei lo. Harsatna a tawh phei chuan kha mite chhungkua khan chawh tak rawh se ni mai, kan rilru dik tak chu. Pathian chuan chawh tak rawh se, kei leh nang hi min han ti vaih teh se tiraw vawi ni hian kan nasa dawn lo lutuk. Chuvang chuan Pathian hmangaihna tak takin a min fan chu a kha thil tih theihna, Krista thil tih theihna tak tak kha nun kha keimahnia tih puitlina awm chuan Mi hi nangmah haw deuh tute, rui reng te, sual em em te maw, khawvel thila pam ham taka tlan mek te, engmah corruption e a eng e a hlep ruk e tih leh a a kheh puam e chiah puam e tih zawng zawng pawh lo ni rawh se khat a tlan char char ho hi i en dan a dang daih ang, i khawngaih lutuk ang maw? A nun khan Isua mamawh zia, a nun ruak zia A nun ruak hnawh khah nan khan a tlan mai a ni. Chutiang chuan kan thlir dan kha a lo dang dawn nih chu maw? Mak lutuk, mak deuh sen Pathian hmangaih nei maw chu van mi kha huat theih lo nih chu, chu chu te tang chuan alawm nangmah i inhmangaih ni veng te hmangaih rawh tih Pathian hmangaihna chuan mahni selfish kha maw mahni hmasial a theih loh a nih chu. Pathian khanin mi zawng zawng a rawn huat avang khan Lehkhang te kha ni mai ta se langin Rani ah hian hei a nuam ka tih zanin chu kan sawi ang ang kha kan hrethiam turah ngai ila maw indona kan hre reng a indona a ni kan nun hi indo reng bawk a chuan kan hmelma pa van hmunah te thlarau sual awm ho maw hmelma pa hi mihring kha kan do an ni lo a he thlarau suala hi setana hi kan hmelma a ni. Chuvang chuan Efesi bungrukah khan Pathian ral thuam famkim chu la rawh u lo ti a ni. Hei a thu kan han tih rik tak te hian kan kan za tan mai min sawmsak rawh se. Amen.